Inthlan kan nei dawn leh a hma atang khanin sorkarna siam tumin party hrang hrangin kan intihsiak a, kan bei a. Vawiina sorkar ta zpm te hian mipui thinlungah thil thui tak hun kal tawh atangin zirtir an nei a, chu chu Sorkar tha bik, mipui sorkar siam an tum te, kalphung thar siam an tum te, Congress leh mnf ni lo sorkar mipui danglam a thlentir an tumna an sawi a ni. Record tam tak kan nei, kan en mek. Hei vawiin ni 50 tha an kal ta. 100 Days Programme te pawh an duang a, kan hmu a ni. Mipuiin kan thlir a, kan chhiar a, kan en mek a ni. Mo thar tha ang deuhin phur takin an ti, a hlim awm e. Thil tha tak tak pawh an ti e, an support awm. He ram tan thil tha an tih chuan mnf pawn tha kan tihpui tho. Amaherawh chu mipui rilru ah an inzawrh laia an sawi. Congress ni lo, mnf ni lo, kalphung thar mipui sorkar a aia tha zawk engkim tih tum anga an insawi hi a lo lang dawn. Pakhatna chuan kan sawi del duh mai mai chu kan sorkar laia kan Chief Minister hova Financial Management te kha a har a ni. Kan pu khan a sawi thin a ni. Sorkar kan han nei a, kum khat leh a chanve pawh tling mang lo kan kal chauh tiah Covid hripuiin khawvel India Mizoram min nuai a, kum hnih tha zet zawt Covid in min chiah piah a, Covid in min phuar a, Covid hnua kan hun neih ah kha chuan kan economy a chhe vek tawh a ni. Khati lai den chhen a, kan hotu ten sum leh pai kan neih chhun chhun nang te an hman leh hman tangkai te, kan flagship ah SEDP ah chhungkua family oriented a kan tih tur ang pawh nei leh nei lo kan kal pawh bei tham a ni e chuti khati a ni a tiin kan thil tih chhun zawng zawng kha Mipuiah hnawm hneah an thlen tir a ni. Anni an sorkar chuan thil tha an ti ang an ti a. Chum leh pai dinhmun a chhia a, Open Market Borrowing, OMB, te pawh lo thei loin kan sum harsat avangin kan puten an puk lo thei lo, sum an puk a an ti a. Mipuiah sum management thiam lo an ni. Hei mipui an duh angin sum an kalpui a, sum an puk leh ta, an puk leh ta an ti a. Treasury an khar ta, an khar ta an ti. Keini chuan financial management tha zawk, mipui tan rintlak zawk kan siam dawn an ti. Mahse en ang aw. Ni 50 chhung chauh an kal chhung hian kar hmasa ah khan OMB ah vaibel che 80 an puk ve der tawh a ni. So mnf ministry in an puk lai sawisel vak vak tute khan vawiin hian vaibel che 80 an puk ve ta. Chu chang a ni lo ni 50 chhung lek an sorkar chhung hian Treasury khar stop payment kan tih hi ni 15 Treasury hi a kal leh thei tawh lo a ni. Chu chu financial management thiam zawk, tha zawk mipui entir tumtute vawiin hian min thlen chin a ni. Mipui hian han sawi mah ila an la awih vak lo. A taka hria bureaucrats ho hi an mang ang, intellectual circle an mang ang em em a ni. Tin chu chang a ni lo, mipui hnena an puan chian em em chu SEDP tan vaibel che 150 family oriented kan sem tur kan dah sa kha SEDP flagship neitute kan sorkar tlak lova an account a luh nghak hlel em em a, family sing ruk ten Election Model Code of Conduct phuar phelh a nih hunah kan account ah lo lut dawn e an tih a kha an luh tir ta lo. Chhungkaw sing ruk te ham thatna tur kha an pawt chhe ta phawt a ni. Chumi hnuah chuan an hman dan tur an siam ta. Vaibel che 40 hi Health Care Mnf Ministry min sawi chhiatna chu Health Care Bill an ban nasa lutuk, chuti khati an ti a, an han sawrkar chiah a, vaibel che 150 kan dah tang a, vaibel che 40 kha Health Care ah kan pe dawn tiin House ah an sawi a, an Cabinet meeting hmasa in an pass tawh a ni, chu chu December thla a ni. Vawiinah hian cheng khat te pawh hi Health Care ah hian sum hi la pe chuang lo hrim hrim. Mipuiah vaibelchhe 40 an pek tur thu mnf pawisa dah sa kan pe dawn an tih hi an la pe thleng lo hrim hrim. Health care bill hi a ngai an la ba char char tih hi ka sawi duh a ni. A dawt leh chuan vaibelchhe 110 danga kha kut hnathawktute lam hawi zawngin Sawhthing, Hmunphiah, Hmarcha leh Aieng te, a bik takin item than bik te chung man man zawka hralh a nih theih turin price support ah kan ti dawn an ti a. Vawinia hian a nodal department Agriculture ah a ni emaw, Soil and Water Conservation Department ah emaw cheng khat pawh an la pe lo hrim hrim. Mipui hamthatna tur atan Pe tur anga thawm lian taka tang anga thawm lian pui mai mipui kut kan ben hluah hluahna tura an siama hi vawilah hi an la ti lo, an la hmanhmawh lo khawp mai. Enge ka hre lo. Chungte chu mipuia an inzawrhna ang leh mipui kut min ben tir dur dur hi han bih chian hian a tak takah hian engmah a la awm chuang lo a ni. A dawt leh chuan sorkar min enkawl leh min kalpui danah hian an campaign au hla atang reng leh sorkarna niriat December-ah lak luh a ni a, kan Chief Minister-in press conference an nei a, bul a tantir atang khan hlaki sang em emin an la a ni. Lucky in la sang a ni e an ti tha dawn e kan ti. Keini opposition bench a awm te pawhin thil tha an tih chuan kan thlawp dawn, he ram tan thil tha an tih chuan kan thlawp dawn tih hi kan sawi a ni. Constructive opposition a tha zawng a sorkarin mipui hamthatna kal dawn chuan theihtawpin kan thlawp dawn kan ti a, vawiin hi thleng pawhin kan la au hla a ni a, kan la sawi zel a, kan la sawi zel dawn a ni. Mahse, mipuiah hla ki sang tak min lakpui a, vawiin ni 90 er awr ang kal lo en zel ang aw. Vawiin ni an tih dan ang hian kan finance dinhmunin engtin nge a support ang? Sorkarin kalphung pangai thui tak kan nei, siam that kalphung thar an tum pawh a tha e. Amaherawhchu chu vawiin nia an kal dan bawrh bawrh en hian he sorkar hian Ram ropui min thlen dawn em tih hi lo thlir ila, chumi kalkawngah pawh chuan enge nimin lawka thil thleng te kha a va vanduai thlak em kan hria tih ro. Lungdaiah nimin lawkah vantlang thinrimin sorkar office pawimawh an tichhia a pawi a lungchhiat thlak kha thil thleng kha a pawi em em a ni. Amah chu ka ngaihtuahna thil pakhat lo lut a awm a, tu thiam lo nge ka hre lo. Kar hnih chhung zet zawt mipuiin tui an pump thei tawh lo va, electric an nei mumal thei lo va, ina domestic a chhit tur pawh kar khat chuang an nei thei tawh lo va, tlangdung pawimawh ni khawli khawnga te an eng hlei thei lo. Vantlang pawhin sorkar pui duhin chawlhni ni chungin hnatlang turin Khawtlang hruaitu leh department te inthur insiamremna angin chawlhnia hnatlang tui an lo chhuak a ni. Chu chu an sawi hona atanga lo kal vek a ni. Amaherawhchu, chung zingah pawh chuan Sunday sikul kal kim duh tak te, zirtirtute pawn tel khawtlang hmangaihna avangin an nupui fanau ten tui an nghei te, eng an nei loh te vangin an lo chhuak a ni. Amaherawhchu, communication gap Avang nge eng nge ka hre lo. Hnatlang kotu department lam te khan an lo chhuah khawm tawh hnuah thulh a tul leh si an tih avangin an thulh ta a. Chumi ah chuan mipui thinrim kal sualah eng emaw thil tha lo a lo thleng ta a ni. A pawi khawp mai. Mahse ka ngaihtuahna chuan hei tir a lo lut daih mai. Sorkar tha mipui sorkar kan pe dawn. Eng tha zawk, tui tha zawk an ti a, mnf kan sorkar kal hotu ten thei ang tawka an tih kha. Mipuiah an nen sorkar chuan tha zawk nei turin mipui beiseina an siam san tir lutuk a, mipui temper loss na a lo thleng palh em ni aw ka ti a ni. A pawi khawp mai. Khilai tlangdung khian eng tha Tui tha an mamawh a, sorkar hian priority pe zual se ka duh khawp. Social media lo lan dan ka hmuh vanga hei sawi chhuak ka ni. Enga ti nge in ti mai thei? Tuirial bial chhung lungdai thil thleng a ni. Social site ah chuan. Khawi party Facebooker te nge nih an sawi dan chuan mnf bial a ni a, bialtu mla ho fuihpawrh a, mnf workers tih ang lek lekin min chhuah duh nia mawle. Mahse hei hi en chiang ang aw, Lungdai khua khi Village Council Congress VC na a ni. Last election ah khan Pu Dawngte hian Lungdai ah khian zpm ai pawn vote a hmu tlem zawk. Nimin chhiat tawhna kha boruak a thlen khan mnf kan mla hian Home Minister te, Power Minister te be nghalin mipui harsatna ah tlan chho a ban han phar turin thil tha mipui kalkawng tha kawh hmuh turin tlan zawk a ni. Engatinge thil tha duh a sorkar pawh thei ang dawr tanpui duhtute hi fuihpawrhtu ah kan puh zawk le? Kan mindset hi va dik lo em em ve mawle. Kan mla hova mnf workers te thil tih ni awm ang a, social site ah te an ti nge an chhuah ni. Chuvang chuan heng ang te hi ka en hian mipui tuihalna sang tak siamtu te hian a mawh an phur zawk lo maw ka ti a ni. A dawt leh chuan sorkar hian uluk takin hei hi min ngaihtuah nawn sak se tih ka nei a ni. Chu chu a bik takin Mizoram State Subordinate Service Board-a MSSB chungchanga kan sorkar hmalak tum dana hi kan sorkar hian sorkar hmasa tena he ram tana thil tha tak tak an lo siam te hi ngaihtuah chiang mang lo hian kan hriat dawn, kan ti tawp dawn an tih hi ngaihtuah dawn se ka ti khawp mai. Chu chu 100 days-a an rawn sawi zing ami kha a ni. MSSB hi kum thum tha er awr chauh an la function. Vawiin niah hian kan ram tha lai te hna zawng mek te tanah hna zahnih sawmli chuang direct recruitment pawh an la tawh a. Tin in Departmental exam te, Departmental promotion te engkim an ti hna sang chuang hi an lo khawih fel tawh a. Mi chhungkaw sang tel tanah he MSSB hian hna an thawk tawh. Vawiin nia an hnathawhah hian khawi kil atang mah hian an fair lo a ni. A dik lo zawk, a tling lo zawk an tlin tir tih hi tuman complaint a la awm reng reng lo. Hna an lak ah pawh a tha, a thiam an la. Party inrawlh theih pawhin a awm lo. Chutiang chuan vawiin ni thlengin ṭhangthar zirlai pawl an ni emaw, NGO hrang aṭang emaw an hna lak a fair lo tih a awm lo. Thawkhat laiah MZP unauten an sawi kha hna fair lo lam a ni lo, hnam issue thil ni kha chu an hna lak a fair lo tih lam a ni lo. Hnam Isu thil dang a ni. Chuvang chuan thaw thuta ṭhiah han tum ngawt hian ṭhangthar khawvel kal zel turah hna zawng mek an ni emaw, sorkar service kal lai mek chinfel tur file harsa tak tak an lo tihfel tawh te, he ram tana an tihṭhat tawh te hi kan en khum a, thaw leh khata sorkar hmasa tih nih vanga ṭhiah han tum ngawt hi ngaihtuah nawn se ka ti khawp mai. A bik takin exam result tih chhuah mai tur tunah hian engemaw zat an nei a. Tin, advertisement chhuah kal lai an neih engemaw zat a awm a. Department ina hna lak an phalna department 14 velin hna lak tur engkim dan ang thlapa an tih phalna an lak tawh MSSB kutah an dah mek tunah pawh awm sa a. Vawiin nia exam zo tawh interview tawh tih ni loah hian department pahnih, Finance Department hian AAAO leh AAO post 43, chumi lak a tur chuan advertisement engkim inthlan hma khan an chhuah tawh a, thalai lehkha thiam 9429 in dilna an theh lut tawh a ni. Tin, Excise Force tih chak an ngaih vangin SI Pasarih lak a turin mi 3600 in dilna an theh lut vek tawh a, exam conduct mai tawh tur a ni. Mahse, hei hi kan sorkar kal lai mek hian kal tir a tum tawh lo a ni. Vawiinah hian hnazawng lai mi 10,000 135 ten application form la chhuak tawh a, dilna nen inbuatsaihna thla hnih chuang an kalpui tawh a, exam tir a tum dawn lo niin a lang a. Chung atanah chuan sorkar hian pawisa tam tak kan thalai leh ka thiamte hnen atangin a la tawh a ni. Exam form an laknaah Finance Department bik pawh 43 atang khan Cheng nuai 12 singa 60 700 hi exam form atan manah kan thalai rualin an pe lut tawh a. Tin, Excise atana cheng nuai 5 9 700 a form manah a awm a. Department-ah MSSB in heng pawisa zawng zawng pawh hi a department concern-ah pawisa chhung vek tawh a ni. Kan thalaiten cheng nuai 17 siruk 6 400 zet seng sawin exam an duh atana form an lei a, an inbuatsaih mup mup tawh a, engati nge sorkar hian exam tlang tir a tum loh? Chu pawisa chu a nih leh kan thalai rual tlazawngte hnenah a pe let leh dawn em? A dawt leh ah chuan heng kan thalai rual thla hnih chuang taima taka inbuatsaih te vawinia heng ho tan hian zang a dawmna kan sorkar in a pe dawn em? Engtiang nge kalpui a tum? Thalai te khua hma khua a thim lutuk a ni. A nih loh ve pawhin MSSB hi a thiat dawn a nih pawhin heng ho hi MPSC kutah kan dah phei kha kan exam tir leh nghal ang, an fee hi kan ring nghal dawn tiin sorkar hian assurance a pe dawn em tih ka zawt duh a ni. Kan thalai rual mi sing tel ten hna duhin sum leh pai sengin nasa takin an inbuatsaih tawh. Engati nge dan ang thlapa advertisement chhuah tawh hnuah pawh exam conduct an tum loh tih hi he sorkar hi ka zawt a ni. Thalaite khawvel ti eng tura hna tha duh an inbuatsaihna vawiin nia tih pam hmaia awm mek hi a pawi hle in ka hria, chu chu uar takin ka sawi a ni. A dawt leh chuan hei ka sawi leh duh. A bik takin kan department lo enkawl tawh thin School Education Department hnuaiah lawmthu pawh han sawi duh tel ka nei. Sorkar kan tla a, kan flagship programme hnuaiah ACDP teachers te, LDC te grade four kan lak te, mi 1143 ngawt mai institution hrang hranga kan chhawr te tih tawp vek an tum a. Mahse changtu ministry-ah te, sorkar-ah te house kal tangin kan ngen a, academic session chhung tal hi chu min chhawr chhunzawm sak ru aw, heng tel lo hian kan ram education hi a kal thei tawh lo ni kan ti, kan sorkarin chung kan ngenna te pawh an zah a, min chhawr sak a hei mask thleng a lawm ka ti. Mahse hei ka sawi duh a ni. April thla atangin sorkar academic session a lo kal dawn. Eng ruahmanna nge alternative thar eng nge siam? Sorkar hian hei hi tawp sen, SEDP lo tawp pawh ni sen, eng scheme hmang emaw tala an vuak zawm loh chuan kan ram education hian vawiin a chhang a chawrno chho mek hi a vuai leh dawn. Helaiah hian nasa takin kan sorkar te eng nge tih an tum tih ka zawt duh a. Kan sorkar khan Covid avanga vuak nasat kan nih avangin Kan tum anga kan tih hleih thei loh, amaherawhchu mipuite tawrhna te, kan thawktute dinhmun te en a tih tur a tul a ni kan ti a, inthlahrung tak chung si a tulna kan ram education siam thanna atan a pawimawh kan tih vanga sikul 180 kan provincialize te, sikul 52 provisional ad hoc a kan dah te, sikul 108 lamsam category hrang hranga Kan dah te vawiin nia hian mang ang takin a dah leh ta hi sorkar hian en nawn se ka ti khawp mai. Education hi chu sum leh pai senna atana insenthlawnna a ni lo. Human Resource Development Centre a nih vangin priority a pe hram hram seng. Sorkarin Cabinet in a pass thlap, Government Gazette a chhuah thlap, Government Notification a dah thlap tawh. Sorkar sikul ni ve ta, Gazetted Officer lo ni ve ta lawm em em te kut beng thawm te kha a ri kha kan la hre phah asin. Chu hote vawinia chuan order pe chiah si lovin sorkar hmasa tih kan en nawn dawn tiin an rum thai mek hi sorkar hian en nawn rawh se. Chhungkaw sang tel te vawinia hian mang ang em em a awm hi kan sorkar hian en nawn hram hram se langin he lamah hian an ngil neihna lantir se tih ka duh a ni. Tin chu chang a ni lo. Kan sorkar khan mamawhna avangin Master Roll Teacher 881 kan la a, tin chu chang ni lovin Samagra Shiksha hnuaiah mi sanga tel te lo thei lovin kan ram education ah kan chhawr a ni. Chung ho te CSS hnuaiah department danga chhawr ho zawng zawng te harsatna hriain kan DPNAR Minister kaihhruaina hnuaiah. CSS hnuai thawktu ten a ngheta an luh theihna tur scheme kan duang a, kan siam a. Court ruling lo kal tawh behchhanin chung service thatna tur atanga hamthatna turin heng NHM a ni emaw, CSS hnuaia a Samagra a ni emaw department dang dang ami ten a ngheta an luh theihna tur pawh dan kan siam a kan duang mek a ni. Vawiin hian hei chak takin min bawhzui sak se ka duh khawp mai. Kan hnathawktute vawinia hianin harsatna hlei mek te hi min en nawn sak nawn sela, sorkar hmasa hmachhawp tawh a nih avanga tihchhiat lamah hi hei hi chu kan kal dan tur a ni lo, hmasa lamin an tih hi a tha nih chuan i chhunzawm pui ang u tiin kan inngen a ni. Kan Health Minister hlui a awm a, a thusawi ni khan a sawi awm ka hre lo va, kan sawi belh leh duh helai hian. ACDP kaltlangin Health Clinic thingtlang khawkil khawr tak tak 240 chuangah kan Health Minister khan min siam sak a ni. Health Clinic ah chuan Health Worker te tiin Helper te min dah sak a, thingtlangah enkawlna tur nei mumal lo hla tak takah Sub Centre pan dawna nau nei tur te, vaccine la tur te pawh ti thei lo kha ACDP kan flagship hmang khan a in kan sa thawktu kan chhawr a ni. Khua in an thlamuan phah a, health sector ah an lawm ve em em. Mahse, kan sorkar a tlak tuk chiah ah kan health clinic centre zawng zawng tihchhiat, tihtawp a nih te hi a va pawi em. Mipuite hriselna kawngte zirna te hi chu priority ah he sorkar hian dah hram hram se, a thawktu chu an duh piang lo erawh se qualified an nih chuan kan sawisel lo. Amaherawh chu Health Clinic Centre hi chhunzawm leh hram seng. ACDP kan tih ang a zirtirtu neih lohna hi phuhru hram hram seng. Kan ram kal zel turah mihring health services ang te Tin, Education, Human Resources Development a kan service te hi chu tha zawk a pe turin ka inngenin ka insawm a, chu chu kan sorkar hian lo ti hram se tih hi vawiinah kan ngen a ni. A dawt leh tanah pakhat chiah ka sawi leh ang. Tunlaiin thingtlangah kum hnathawktute hmang ang au thawm a ring khawp mai. Enge chu chu? A bik takin hmunphiah. Seng hun lai a ni. Hmunphiah seng hun lai a ni. Chumi ah chuan vawinia hianin kan sorkar hianin RR Associate Kamrup Assam a mite agreement a siampui a, hmunphiah a ro kg ah cheng za aia tlawm lovin lei turin an ti a ni. Amaherawhchu chu vawiin hian he thaw ho na thuthlung leh thil tha ang deuh lang phenah hian eng nge awm? Tin, chumi piah lamah chuan he thaw ho na thuthlung an siam hian kut hnathawktute sum leh pai lak luh a ti tla hniam em tih hi he sorkar hian zir chiang hma se ka duh khawp mai. A rore chiah an thurualpui a. Thingtlang kut hnathawktute hian a ro aida hring a hralh an duh zawk. A hringin. An hralh zung zung thin. Nikum te nikum hmasa lawkah chuan a hring kg a cheng 40 cheng sawmngaiin an hralh. A ro siam tur chuan a hring kg thum hian a ro kg khat te a chhuah chauh a ni. Vawiin niah hianin a hring a lei duh chhun pawn cheng 20 cheng 25 bakin an lei ngam ta lo. A ro ni sengin vai Hmunphiah lei tur emaw, Mizo lei a sumdawng thin te vawiin nia hian thurualpui pakhat chiah a neih vangin midang an rawn lut tha ngam to bawk si lo va. Market competition a awm hlei thei tawh lo va. Hmunphiah ro nikumah chuan 30 150 hral thin kha za bawr bakin ar hriatin lei an tum bawk si lo a ni. Kan kut hnathawktu te hian vawiin nia hianin thil tha ni awm ang deuh lang si hi an tuar hle a ni. Hmana sorkar hmasain Sundar Ali-a sawhthinga a thurualpui lai khan mipui sawhthing man kha a pung thei lo. Khatiang chiah khan vawiin nia hian he thil avang hian hmunphiah chingtute hian, hmunphiah thartute hian a senkhawm hun lai mek a nia hian man man zawk a hralh ngaihna an hre lo a, an mang ang a, a indawmkun mek a ni. Vairengte gate-ah pel hlei thei lovin vawiin nia a awm mek a. A enkawltu Nodal Department an siam dan pawh hi a bilh a tho lo a ni. Soil and Water Conservation Department hi hmunphiah buaipuitu turin a ti a, a tha e. Thuneihna pe tlang rual aw se a lawmawm ang. Mahse, Transit Pass engkim hi. Environmental leh Forest Department pe rawh se a ti leh a, Soil in Forest Department ah direction an pe ngawt thei si lo va, vawiin ni ah hian a tuartu chu mipui kan ni. Tin, hun dangah mnf Ministry pawn kan tih ang thovin Royalty cheng sarih lak thin kha tax holiday kan siam sak a, mnf khan kan lo ti tawh thin a ni, kut hnathawktute tan. Amaherawhchu chu vawiin ni ah hian he sorkar hi thurawn kan pek tel duh ka nei a ni. Tax pawh lak an tum lo thu kut hnathawktu tan an tih hi an ti tha, sorkar hmasa kan tih ang khan rawn ti ve a ni. Chumi ah chuan hei ka sawi belh duh awm a ni. Hun hmasa ah khan mnf ministry chuan hnam dangin an rawn lei a nih pawhin an rawn kal khan KG ah cheng khat tal kha Mizoram atang an phur chhuah dawn khan admin cost ah te emaw kan la a, chu chu kan ramah revenue a lo lut a, nuai 200 300 dawn kha khami hmang khan kan la a ni. Vawiin RR Associate te nena an thuthlungah hian cheng khat te mah lakna tur a awm lo va. Resource Mobilization Department kan siam min hriat sak a, Resource Development Mobilization Committee an siam te hmang pawh hian lo en nawn seng. Hmunphiah leitu tura kan tih te emaw, thil danga kan tih reng reng te, kut hnathawktute tang chuan tax la miah lovin a leitu hnam dang company tang te hi chuan eng emaw an lak chhuah hian tax lak theihna hi a awm a, kan resource tur a nih vangin vawiin nia engkim mai hnam dang farm te awl tir vek a hi he sorkar hian en nawn se tiin kan sawi duh a ni. Chumi a nih loh chuan kut hnathawktuten An duh ang leh man man zawk pawh lei thei lo. Vai ringawt, hlawk tir ringawt ah hian a phen ah hian tute emaw an thu ve kur ang tih hi kan hlau tih hi ka sawi duh a ni. Chutiang zawng zawng chu ngaihtuah chungin vawiin kan sorkar hian kut hnathawktu lam hawi zawngin price support an pe dawn a ni emaw, hand holding an ti dawn a nih pawn a tha kan tihpui, kan lawmpui, kan thlawp a ni. Mahse, uluk zawkin thlir seng vawiin hian kan kal dan mek ah hian Kan kut hnathawktute an tap a, an rum a, an mal ang au aw hi kan sorkar bank hi thleng seng rang zawkin hei hi chingfel se tiin he hunah hian ka sawi duh a ni.